คัวนูรวดปัสลทราสร้างคูมาเลคัววางฟัดจวมทันลีระบุงสมปะกัวนะเจียกตูอารามะคอลชิงรำเตอะจานลาวเรียวันหวยเลียนรุยโปลาวเรจันตัวอันขดหลังวาลรำมูโลชัมลาวจงคุมดานจูลลฟนูเลียนคูมิจวนอปาจูอาชิลตาอะกปาข้างหลังวาลปตุมทุมเตเลกันปัสลทราเตค่ะอันเนบวางเลอันโดยเจ็บวางอักลมอันเนลวะกันเสียดเหล่าเฮียนปัสลทราฟิงเลราเรลเทียมตักอันงารุเลตีนานีอะอันวันดัวยะจักนะอันจังเจ้าตะลาวนี่ตีอินปมเทียมไม่ละอัชตูร์กันโคตานโปเนลาวอีเราปุยนาตูรินนุนนามิวอันจานะอีปัสลทราเตทิเซนโปซาลวินติคานอีจงคุมานียกะจักเลไม่เกยจวนกันคมีเตเมลฮีกับมุงมโตละวังอาหันติซับปะวันหวยเลียนจวนกะจงเจ้าโตอาสูดเลเทโตเลวอาหันติมุกะเลียนคูมิจวนกะปาไงดำดิโรอันนี้โปคะจวลเกาตูระจวชามมันนี่ค่ะอาหันติตากะจวนจีงะกะจุกกะลังอติเวตชามะจีงะวันหวยเลียนันหลังวาลปทุมเตอินอจุกกัลจวนอันนั้นจูอาลาวรัวหวยตัวมิชิงเมลมูตูเรงอมโตเลวคอยควงอันปันตากังอังไงตัวนั้นจูอบวยเลอะตัวน่าจวนปัสลทราจูสวยเลวหลังวาลตียัดหันสวยทำโปอันไงโตเลวลุเซย์ขดังตานอาจวมอมโตตัวเจียตจูอังไงตัวอินไอ้ชีร์มันนี่ดาร์ลุงขลัลปาจวนอคัวเปมทาร์เตลุดนัจูลลตักในเลวมาเซอาเชเลโตอะขมวนทักอติอินหวยเซนฮิอติมายะเลียมละดำเวลาเตโปอันไงสักมะตัวน่ะจวนเราทั้งปุยันลลนะอาจังเวโตโดนะเปมทาร์เตอินสักดานตัวเรลินอันบวยมาปะจุติลาจวนพูลมอยเนน่าอินดาวลายะอันเมลมาลำดำชุนหลังวาลปทุมเตจวนมันโมตะกะลลินอันปันจูอันมุตาอะลลตัวละจวนอันดิ้งกอมงูมันยัลอันนี้มาเซอันลลลาวนิตาเราทั้งปุยจูเลยกับปุยจวนรอนจวงชวกินมัวกีเล่ปัสลทราเตจวนอันรอนจุยชวกเดียลลจวนถูอาหันสวยตาโอเล่ก็คอมีปุยเตอูวินเฮียนที่ลมตักปวนตูร์กันนี่อาหันติเตะสวยจอมเลอินพูลมอยเนนกันอินดาวจุมาหลังวาลปทุมกันชัวตากเตค่ะอันลลปาลกลุงออยลวินกันขัวอันรอนเบลจดไม่ตูนจังจวนเมลมานิโตลวินดาร์ลุงคมีเลซาอันนิโตอังะกุมินาตานจวนฟัทังกันออลตีรีอังะโถมันในเจ้าจวลเต้นลมกัวลินอันกุมขัดลาตูร์เจมากันชูงะกุมดังอาอินกันเจมาเอโรอินชุมเพลมดอนทุงนี่ปัสลทราทันคูมาเลปัสลทราจงกูงะปัสลทราเร่งกูงะเตฮีโคนบอลอุปาอันนี้ตัวงะกระโรเรละมินปุยบอมตัวอังปุชุนชางะเอโรจูโคนบอลนี่ตัวลวินกะปากะลลนั่นเลกระโรเรลนั่นมินจอมปุยตูอันนี้ตัวโดนะกะอูนาวปาชางคูมาเนนกันทั้งเบาลานะเปียงะกะไอโออะเราเรลตูอันนี้โดนะนี่อาหันติจวนมีปุยจูอันเอาดูร์มายะจูเปมทาร์เตจวนมักอันติมะอันลลค่ะปุตาร์ไม่นีคานอันเชสีอะตูน่าละหลังวาลเมลชาเลไวเซนเมลตักอันนี้เลลุยสีตูน่าอสวยยังเฮียนอาทองเบาลานินลลไออาลาวโอไม่ทรีนอันนี้จูอันริงเงบตานี่วันหน่วยเลียนจวนจุติยาอคดหลังวาลปทุมเตลุงนูราอันชวกตะได้ไม่จูเชื่อมติเลมาเซดาร์ลุงขัวจูอาอูนาปาปุยนาอาเชียขัวเสียมจูอลตุมฟันะดอดมังะจวลเกาตีรินดาร์ลุงขัวอินขัวจูอันรูนะปัสลทราเลตลังวาลเตโปท่าสักเวกินจวลเกาอติรตาลลฟานูเลียนคูมินจูทูอาหันเชียจวนหลังวาลปัตนิตีรินดาร์ลุงละมะลำกัลอติรตาอาปาทิลตุมจูอาเชรุกตีรเวเล่าทุงเขียงเจ้าลลปาสวกปุยทางจวน
anaw mi zia chu shave tho ma se han pui du lo ngot chu anaw chuan mi za apur lo pha ang ti a hlau bok si van noi lena du am zia la chu a hra chiang na samai bok si nen aril ru chu buai ve hle a apasal tha te hi mi dik hlir an ni awangin anaw mi zia an hriat chian vai chuan anaw tan chuan thisen an seng du don hau lo ti chu a hra chiang na samai bok si a zual kau ten he na chuan darlung lalpa biak masak atum thu a han soi chuan chung zual kau te mela chuan lo thon na amu thamai renga zual kau ten he na chuan indot thu awangin kapui thei lo cheu ni mai ro se ka khot langwal le pasal thakut ator lo nan ka thu hi zom mai langin I him zo kang tin ilusei puite noi chia zongin tu ma run to su ke khiang zawlal suak pui thanga I u hian thuron ka pe che ni ti in thu a cha let ta zoka chu thu van noi lenan an thrazat chu a thin rim hle a ma se ti ngai na dang om chuang hek lo le a ut luka ami za sha chiang an om lo reng ani an khothen om ten he na chuan angai ang bok chuan zual kau a han tir le a khiang zaw lalpa channa ang chu an channa alo ni tak zel awang chuan a thin rim to hle a a khomi pui te chunga chuan truanin amual kil te thleng chuan an lungoi tau ta zawa adu tu cham lotlin tir thei lo khopa mi doi zeple nep ber anei chau duwa anei sa ei zo tua te chuan amual kil te chu a han chua tamaya khochung chu a buai ta nuai mai lian khu mi zak lutuk chuan kapa phat san che hi ka du hau lawa ma se ithil ti dan em hi chu ka zakin ifanu hi mi hnuai hnung bera min siam ta ane hi ka thuar thei to ngang lave ti in ein siam zui ta a chu mi zan chuan van hnuai le na chuan zu a in na sa hlea tuala mi pui in phurbor tak tak te po chu amel thadu lawa ti chuan a khuwa in an pem zo ta vek mai ani zing alo nia a fanu chu a han kawa ma se tu ma chang tu anom lo vin deuh taka a han kau po chuan are tlok mai si pon lam chu han thlira no pang tual chai thom fashan po hriat tur om lo in tina mai khu chuak hlat thin po chu tuk dang ang lo takin khoya tang mai in mai khu a chuak lo tuk dang angin amual kil tu mala chu a in chung loi lu tanom lo a han ngai tu thina azu in na sat zia le a tongkam nal lo fe te chu a han ngai tu kira a khomi pui mai ni lo a fanu thlengin an chu sanzo vekani ti a han hriat chuan zataka anui zo chuan lungchewan kain a tap zui le a adu am luat awangin anupui alo chan to a tuna a fanu le a khomui pui te a chan le a athil tona chuan rap thlak ati ber ani hial ome phulmoi mi le sa te chuan an mel ma ni se darlung chu pan andu a thenin khiang zaw pan andu thung du na lam in ang talo chu anin then lo thei talo ani chung ko engemaw zatin darlung an pana chuti lai chuan darlung khuwa chu an buai mup hle maya chung kho thum in an sazo chawa pem thar dam thahnem fe mai chu anin tur puale angaya an thlo mahlam lohar omlo kum ani hlo chu an van nei zok hial ani van hnuai liana lungai beidong lutuk chu lusei khodang laka a than chiat dan tur te chu angai tu tel lo thei bok si lo chat lak lovin zuwa in tluk maya cho ai ngai bok si lo nen apum chuan a hollea phulmoi khore thuap maya chuan ngai tu na seng mu mal man lo khopa zu atlantak tluk awang chuan ataksa te chu a chle to ani nikhat chu khual zin pathum hian phulmoi khuwa chu paltlang mai an hantuma ma se khuwa chu are in a himdam ang reng hle loisia mishing mel reng mu tur om lo khuwa chu fang zelin a thing ruap mai boka lalin zone an thlen chuan
โถมอันเสตาเฮติหุนลายฮีจันรีไอหุนลายอันนี้ตัวละลินชุงจูฟิล์มคุรตักจวนอันหันลุตาตับชักทุกไม่ได้ตักไม่บุละจูเบลอินศพจุงลลนิอมตักเลวบกศพเร่งไม่จูอันมุตาอันหันกายทว่าอาริมจูเชียอินจูริมลีร์จวนละลินจูอคัตนิเบระวันนวยเลียนจวนเจ้าตักไม่จวนกฟนูเลียนคูมิค่ะมินเลวสิลสักดอนเนียอาหันติรงตาเขียงเจ้าลลป้าสวกปุยทางอโปค่ะมินเลวสิลสักทยังเอ็มอาหันติเลอะจูมีควลเตจูอันเลวบุงัดงัตาจุติไล่ตักจวนวันนวยเลียนจูอคุตาบอร์มายาที่เซนเตจูคูเปรจวยจวยอินอาเจ้าเลมายาไม่เตจูนหันเชมสักะวันนวยเลียนตักสวัสลุตุกต่อจูติลุมไทยอันนี้ต่อเลวจูมิจันขัวจวนอันมุตะเลวเรงะจิงโควาลตันติเวลาจวนวันนวยเลียนจวนอเปยเลวสันตานีเลียนคุยมิจวนอปาจูงไอตัวเวียวมาเสชิมอดุบกซีอะเขียงเจ้าละมาอปาอูสวกปุยทางจูอเบลตานีสวกปุยทางเฮียนฟันูอันไหนละวะฟะปาปทุมเนยินเฮงอฟปาเตโปฮีมินุนงิลตักันนี่อะสวกปุยทางริลรุทัดนะฮีอฟาเตเฮียนอันซุนเลอะปะซายดำเลทินเนลตักันนี่วางเฮียนอะคอมิปุยมีเรงเฮียนอันซาอินอันไงนะเลลมาพูลมอยมีเลซาจะจวงเตะไม่ไหมอาเลวบวยปุยดานาโปเฮียนอันลุงโอยตลางทกัดเวียวเรงอันนี้จุดที่รัวจวนอันเอาวันนุยเลนันนุนนัจวนตัวพะมายังติจูอาลาวเลมายะหลังวาลปฐุมตีรินขัวจูอายันทักตีระจูงหลังวาลปฐุมเตจวนอันดมลุมตังเงอันนี้ติจวนอันจิงปะขัดจูจวลกวัดลานวังอินเขียงเจ้าลลปาเนนาจวนทิลเองกิมจวนสิลตาเลียนคูมินอปาจันจินอาหันเสียจวนอตัวเลมายะดูอามนาขัดอปาวันหวยเลียนจูอคงไอเลอะมาเซอามาอปามิเซียอาหันคลีร์เลเตโรจวนตูนะอดินมุนฮีอดัมเร่งไอจวนอัชจอกเลอินอาเซียนีอปาขดัมเร่งตาเซตัวมกุตาอธิเท่าอาริงลัตนีดาร์ลุงขจุงปอนบวยนักเลไม่บุเซงอหุนชาวดอนนายตัวชุงก็เทนขัดจวนอันกัลสันตากพูลมอยขวาอันบุในซาเตจูอันเซงหอยเจ้าตัวอันโลมากัลสันตากบุเซงตูร์อังเตจูเซงโคมตูรินอันขลุยลำจูอันปันตะลมาอันขลุยเร่รวยไม่ลัวตูโตเลวเตจวนอันนุกอติอุลินไม่เชลัมเพยจวนอันมิดตุยอันสุเซงเมวลาวนี่เฮติลาเฮียนขอทั้งละมาลุเซยขอประคัดควงทิ้งขัวจวนฮาร์สัตนเลียนตักไม่อันโตกละตาอันขอเทนปัสลทราปนิปุนโตมาเซมักเดวไม่ยินจูปัสลทราปนิเตจูอันจินเรียดลวินอันโบปิลตะวังมายะจินเรียดลวบอันนี้อวังจวนขอทั้งลำแล้วเตจวนจุดยังมุนลวมาอันปัสลทราเตเตอร์ชัวจูอันพัลตาโอซงเลวมายะอันมังอังจวนชิมลำลุเซยเตจูอินทรุงตักจวนอันปันตาจดมายะบุกปุยขลัลเรงบอยจวนตูขัวปนิเซลลเนนะสวยอุลาอันนินตีไงนะอันเชมานาอันติจวนบุกปุยจูอันชัวสันตาชิมลำกงโซอินอันโปมาสักเบอร์ดาร์ลุงอินาจวนลลอินจูอันหันลุตารอยมายะลลจวนชัตตะกะเลวชนินเอ็งทูลาเงนิตาตีอินอลาวจอดทัวยะจูมีควลเตจวนลลปากันคมีเลซาเนาปังเลปุยลิงโปจินเรียดลวินกันเบาตันยันไหมกันหันจงทีนะกันมุทัยสีเลวกันจนนละมาอันเบาเบลเลเซลสีกันลลปาอมังอังเอมาเฮลัมฮีกัดรนปันจดไม่ยันีอันตีอะลลปาโปจวนอันิโมจูงวยบ่ปุยไม่จีอวันนี้เมลเลวเวโอตีอินอปัสสัลทราเตเลอมัวกิลเตจูอเกาคอมตีร์ถวายะ
mual kil te de pasal tha ten lal in an thlen kim chuan lalpa chuan ami khual te hena chuan an thuron ken te le an ron kal chan te chu sil non le tur chuan a han tia khuang thing kho lam kal te po chuan an khodin mun ral ti tak chan chin chu abula tang chuan an han soi le dap dapa lalpa chuan kha an khodin mun chiu nia tu ma kal turin kaput lui hau lo chewa nun na hial chan theina nia wangin indu thlanna chawani tu na hian kain nga ni a han ti chara an han ngoi wanga pasal tha than khuma tun hnai loka khon bol lo ni ta chuan chuti ani chuan kain ka hawange kan naw te hi hoisen view ma se hetiang thilai hi chuan patling kanin rolna chin hi atulna aum thina ka hawin kan kalange aron ti ta sang khu male lian chunga than hlira sang liana an kalang ati dap lai chuan pona tang chuan lalpa kalo lut ve lok thayangem ti thom lo chuakin lalpa po chuan lut tur chuan alo sil thuaya lalina lu dil tu te chu phulmoi khuwa tanga pem lut masa tlangwal pathum lian ngura van moya dai lawate annia an lalpa ro thangpui hne na chuan lalpa in kalna tura hian kan kalve du ani chu min phal sak turin kan nge na che van moya chuan in thlashun mel tak chuan a han tia lalpa chuan than khu ma chu a han mela than khu ma po chuan hrathiam tak chuan e khai avalom don vele nun lo theina nia chu in huam meu mo alo ti thuaya van moya chuan kapakhum chung chu kan thresa vekalom kan himemo him lowemo ton hriat nga nan hrim po tha kan ti in baka midang te tana han tho chua ve te po kan chaka in rem ti chuan kan lom ngotang a han ti ta ka chuan than khu ma chu abu ngata chutia an pasal tha in rem ati ta ka chuan van moi te thian ho chu lom takin lale tang chuan an chuak ta a atuk jing thim tin rual chuan in pei atin khuang thing kholam pan chuan an chuak ta a sel kunga kalve thei lo chu a in so deuh reng maya lalpa chuan ka thian lungai ma ta che ila chuak don chawalom tun tum kher chu ila dam chiang lo ema ikal karem ti thei ngang lawani a han ti chuan sel kunga po chuan a thian pa in a ma khongai taka a ruam man na chu a pom thiam ve ta a sang khu mate ho chuak ta chuan khuang thing khuwa chu luang takin ni le zan khat an kal nu chuan an thleng thei ta rama khuang thing khuwa an lu hian zan ria e lahun chia lo ma se naupang ru tram ma deuh chu an nu te hna chongenin an trap deuh par to hlom ome ni danga naupang tual chai chiar nak thin kha tuna chuan the me re tak chuan are a in tin mai kong khar chu a in khar phui thap mai boka kholian lo tak an ni ve bok nen chuti lai chuan sang khu ma chuan mual sir veilam tlema lei nip na lai deuh veng thlang lam pan na laya niak om chuk mai chu ngun tak chuan a han bi a keipui niak ni chuan a hrebok si lo chutiang sa niak chu a mu om reng ala hrelo chutia ngun thluk taka abi wang lai chuan a thian te po chuan chu niak chu an lo bi ngun ve hle thomaya lalin chu pan thuayin lal mitir te chuan lalin chu lu an handil masate te phota lalin lut tura som nu chuan lalin chunga chuan an lut ta khap maya khuang thing kholalpa khosiama chuan chung pasal tha pali tele tlangwal dang pathum te mel a han mu chuan a thlamuan mel hle a ralan bei tam tok ti hriat tak chuan an hmai le an hnak thla te an chon le malpui ser in khamrek ruaka tang te chuan an huai sen to kang ti chu arin hriat thei mai renga lalpa khosiama chuan chung pasal tha te hna chuan ti hian a han soita lamkal te thul ha chu in hreto thawin karinge
zual kau an liam atang khan hei zanli or chau alani a mutmu kan lal tua hlei thei meu lawani khuwa hi zantin an suar tluan zak thina sase tur dapin in hnuai le kai tren atiri thak reng boka zung tura chuak ngampo kanom ngam meu to lawani zing tui choi tur fashion po a hu hawa kalin silai nen in ve na ngai tak meu thina ni vo in khuwa kha in hriat angin adur pochu mai khani a in ron thlen ma si khan ru phing phi siau atla sep maya chuti lai chuan veng mor lama nu pakhat chu atre tuar maya tlangwal silai nei chin chu chuakin veng mor chu an pan thuaya chu samak deuh tak mai chuan anei tunu chu in hnuai atanga po thlak tumin anin chei na samai chu alo ni a chutia midang thom a hriat ta ka chuan a thla ve mai ni in an soya an pa hi mani maya kan pasal tha chin hriat lova bauta khani om takani amal vun chu a kai za thlengin a thler thladoi mai ani an fate an na te sia a khongai thla khop mai ati lai chuan than hlira chuan chuta chuan kei ka thlengange alo tivata van moya chuan kan pahni in le alo ti ve thuaya than hlira te thian dun chuan an thlen in tur mai thai lo ni ta pilal chungi te in chu an thleng tlop chop chil ve tamaya pi chung pui chuan pu te u mi khwal thleng tlak po kan ni hleinem keila ka che thei si lo tui sik fashion po kan choi hlei thei lo chu ni hi mo alo ti dam duaya van moya chuan kapi kan thesa vekalom eng ma lo ti tui tumsu tui po kan choi vek mayang kha iliam te kha in kol langai ni kha alo ti ve thuaya pilal chungi chu alom mel le maya zanin ka tuya omem ti te chu en fel zungin ti tor tula piang chu phur tak chuan ati zau zung maya sangkhu mate po chuan an thlen en tur chu thlang fel ta a marlama in top ber in thato vak lo thom that mamo em mai chu thlen in atan an thlang ve thung anni hi lian nguranen anni ve thung don ani veng thlang lam in mong ber chu lian chunga le duai lawan an chang ve thun don ani pasal tha than khu male sang lianan lalin le a che vel ba ka kho chung fan na an thok bokang khuang thing pasal tha te ro chuan pui nga ya piang an pui bom ve don ani sang khu male than hlira chuan an na chu hu phur omru riau hian an threnge nge a than hlira chuan an thlen in nu pi chung pui hne na chuan kapi in hnuai tanga po thlak tum tu che kha engram sange i hre theyem a han ti chuan pi ching pui chuan mishing an na riau an neya atin kha a hriam hle a ke a in kut a ang zok ma a ma se zong chi lam chu ani chuang lo kha mel kha ka mu nu ang ria vin ka hria khoya emo chuan kha samak tak mel kha ka mu to chiang ani ngai tu muk mel tak chuan a han ti le a chuti lai chuan kho chung chu mai cher ne na en kual reng ani a chutianga khuwa chu ni thum le zan thum te meu uluk taka an ve kual nu po chuan thom dang lam engma an hretari lo azan lina chuan than hlira te in thlenna pia daya leika pui mora thildum thu vung mai chu van moya chuan muin uthan so mishing ani ini hriam ati lai chuan papakhat chu ina tang chuan chuakin leika puya thu chu a kaulut nge ni chu thil thudum muk mai chu a thautul tula ramsa ang chuan kalin in chung chu apan tamaya than hlira chuan zanrea chu mi te in hnuaya thom ngai thlak chu atum taran mayani van moya ngai thathei lo chuan chu in leika puilam chu awa hoi phei le thina voi thum zet a hoi phei le nuwa chuan atop nan ti ni om taka an pia maya leika pui zau tak mai in do phei zui mai chu a han thlir phei le a ama athil mu ngai bok chu mu le in tun tum chu an thlen in te in lam a hoi ta vau mai le uthan
helam aron hoi to ania a han ti sapa than hliran ama an thil mu to na lam vat hlir phei ve lai tak chuan ama ang bok chuan chu samak danglam tak mai chu papakhat chuan in chung lama akhal lut le ta a van moya chuan an thlen in nu hna chuan kapi in thenoma hian uivul an omem ti in a han zota pi chung pui chuan omlo alo ti thuaya ti chuan pi chung pui te then oma anin hnuai lu ruk tum chuan an chuak dun ta zala zan a rei tanta leng hon ar a khuang ta chia mai an lu na turin chunga chuan eng sange ti po hriat lo in so sathom an hre thuaya zoi muanga in hnuai lam chu pan thamin pa ber ni om tak chuan in sum ve ta che hetiang ani chuan thi mai lo chu mabak i nei lo alo ti maka than hlira chuan chuat chu tle mina han kar kaw dewa chu samak danglam tak mai mel chu a mu thei ta asam sei nuang kara chuan amit meng lian ang reng tak mai rapom tak si le thisen chak mel taka hoi kwal ruai mai te an thlun na hrui amel le vung thin te chuan midang lo om ve te chu ati hlau thong hle ti hriat tak mai chuan an lo tho dep hloma than hlira chuan van moya beng bula chuan a han hril ru su a van moya po chu thom nei ho lo chuan a chuak ta a lalin lam chu panin lalin chung alo om te hne na chuan an thil mu zong chu a soi fai ta kela ti chuan thom dim taka in ko khom zelin chuin chu hual be a apoi khoi lai nge chu man an tum ta ani hemizan tak ki chuan eng poi ma khoi lovin an zan khuale ta shama atu khua lo war chuan sang khu male than hlira chu an phun sepa zan lama che chuak tur chuan anin then taria zanri ai kham alo ni chuan sang khu ma chuan than hlira chu somin van moya hne na chuan in hi thadevin lo nga puila kan thom i hriat ma chuan in hi chua san lawang che tia hrilin an chuak zuita a than hlira chuan ma hruain kongka pui chu a han nam tol te a kongka biang ding lama ding on deuh chung chuan lo len in phalem a han ti zuya pa ber ni om tak chuan len thata len te chu phal lo thu om su ele lo leng mol te un ti in alo chang thuaya than hlira te chu an han nui dun le sak phota ti chuan in chunga chuan an lut dun ta a tlangwal lian thathel thol tak le mai fang dik thlar mai pani in anin chung an no lu lai chuan nulat lei rol te mai chuan la alo kai dela hnuai lam abi tlata wang chuan a mel chu mu chian a har hle maya englam nung chon zong thu ani boka wang chuan chiang takin a mel an mu thei lawa pa ber chuan kavala mungai lo cheu em khoi khole tuitenge in ni o a han ti a than hlira chuan darlung kho pasal thate kan ni hi a han ti deuh saka sang khu ma chuan kapu khonge ifanu mel tha khul ka ngat chule a mela walang lo ve a han ti zui zata putar chuan kha la hlu mek lo kha chu fanu po ka nei lo alo ti thuaya sang khu ma chuan hei lo fanu dang eng hlau mi lo inei mi lawamo a han ti zui vele saka anin leng te tong kama tang chuan an hre chuak to ani ti chu soinon kher angai to lo than hlira chuan ifanu mel chu mu wacha kom ve mole nula mel tha in eng lo tlat turem mani le ti pa chuan chu nula tlei rol chu eng lama chuan a han koi deuh sala chu nula chu angur deuh char ti chu an hre chiang dun hle a sang khu ma chuan kapu ifanu hinu puyatan ka du ania tuma lo nei tir lo la ti pa chuan a thau ta uai maya nula kom nuam takini hi karon leng fa wang ti pa chuan an chuak zuita a thui pon kalma chuan nula thin rim rum char thom le apa in do thei taka alo hnem mol chu hria in an nui dun saka ma ni ri ana mun ve a chuan an peng tari a
pu zau pui thanga fanu lalmani chuan anin leng tlangwal pahnih te chu an hmel mu thei lo ma se an huai senin anin ringtok hle ani ti chu a hai hau lo mipa ngai nun phak lawa om tir tu athi sen chu cha tumin voi duai lo aloin zai pem to a apa chuan aladang man ram zela lalman hi tleirol mel thatak ni in apa hian a sen lain athi san to a anu le zaupui thanga hi in nein chung kwa anin mangai tlang thiam hle a ni khuwa aloreya lalmani pumrua le vunte chu ronnung chho tanin adong no nguak tamaya tum khat chu apa nen lo thlawa an riak chu khuwa alum mawangin tuikhura insil thandai turin akalta a chutia tuikhura lawin silbor bor lai chuan apa po chu tuikhura chuan a insil ve ta bora lalmani insil malmum tak mai a han mu chuan a it tatlat maya lobing takan ni awang chuan thomla chu are na samai si lalmani malvel te chu atuai sakta a lalmani chuan du lo viau ma se apa chu a hlau si a thei topa a tan vengial lai chuan apa thisen zom nia alo hriat ngei mai chuan a thiang hlimna chu ati chiat ta ani aban hliam apa hamna hnu chu sapui hamna hnu ma ang mai hian apil thler duai maya chuta tang chuan lalmani chu a cheboro sot hle maya aban hliam chu atuam tlata sapui hamna tia soizel awangin tu man rin hlelena an enlo chu aban hliam chu mak neu main a phudet det thina mihring thisen chu a chak em thin chutianga omchang chuan apa hian athunun tlat thina chutianga ni awang chuan puzau pui thanga ni na takhi tu man an threlawani chutia aban hliam adam tak china phei chuan an pa fa chuan fe chuakin thlama an ni na dik tak nen an chedun ta thina an ma ni phoka an ni na sha chiang tu apiang chu an that mia mai thina ni an lalpa in khosan pasal tha te ko ti an hriat phei chuan an ni pa fa hi an thin rim hle a nikhat chu nu ber chome la chu manmo taka hoin a pasal le afanu khuma lo mudun a mu chuan thin rim takin atlan chuak ta a panlam tur po shelawa atlan kwal ruai lai chuan mel mak sak tak mai nena a pasal le afanu a ma lo ding reng a mu chuan a hlau lutuk chu a thidang ta hiala chutia anu taksa an suwa samlai chu pasal tha pahnih ten muin an han kapa an ka fu chian lawa wang chuan anin beita a thi nuang chunga khuwa du lovin thima chuan an hota a an mi se ruang chu thingkunga tron betin mi mu theilo turin an thukru thin aloni nikhat chu an pa fanuam to lai bok chu phok le anni chu tiang chuan thi na chu an thlen na sadun em maya a phok tu nung ber pichung pui hi an khoi na man lo lawa ma se pasal thaten an ven tlata wangin an khoi zui thei talawani zanri ai khama chuan sangkhu male than hir te chu ama zana an nula rim bok chu rim turin an chuak le ta a lu po dil du to lovin in titlang nel em chuan sangkhu ma chuan khonge nula kanu pui tur mel mulawa omringot zong a fel hel deu mai ti pa chuan su vel chu a han herson shet ma se chu nula chu a in herve du tlat lo chu ti lai chuan lian chunga te ho po ron lut ve in an tong bora aruk chuan pa berin an nula rim amel jing mi tuk chu an lo hel deu to a sang liana chuan kan nula rim hi apata alo nireng zok lo mo anin mel jing ral mai a han tilum lunga pa ber chuan mai cheu chuan in leng kom a thiam lo lutuka han thil fia deuh ka tum mai ania alo ti zunga duai lawa chuan thil san pa ngai lo hi baka email dan kha
inula mel tlatalom kan nok viau zo kan ilo mo puwa a han ti le a sang khu ma chuan nula putar ai chuan min du zok lovem ni min han ente ti pa chuan chu nula khabea chuan a han tuai zawa chuti lai chuan apa chu alo rum vei ngat to a chu tak chu an nga chu ani renga nula chu angoi renga than hlira chuan ni zan kha chuan I terin thei hle khamole tong theilo anga om hi simla mishing I tinat po hi isima hun to khop mai ati tatol maya pa ber shil hai manga ang chuan eng thunge isoi achin chuakin min han ril teu khai angai na kawan shelo em alo ti thuaya sang khu ma chuan zawpui thang nang hi mishing pa ngai tak ini hleinem ramsa ini kha inu pui po kha in thatan ni lom ni tin pasal tha ati lai chuan khomi pui ron chim hukara chuan englain nge zawpui thang apte pa fa chu an lo put bo man ni lalmani puan apo thlak sak chu sang khu ma chuan a han lek ngiala kom thlang lam chu pan thlang hal thuain leishula chuan tin zum takina achunna chik nuk chu a hmu theya nu chu chui zelin sang khu ma chuan zawpui thang ate tlan liamna lam nia ria chu zo thla zelin anunga chuan tlangwal then khaten an zui ve zel boka than hlira chuan tlangwal then khatte chu pasal tha than khu ma hawa lo veng turin a aw lo boka ti chuan sang khu ma nu chui pui bom tur chuan an liam zui ve ta an hnim tai tle tele an ketina an hamna hnu te chu chui zelin korte an po thata der maya leng hnut ar a khuang tliai te a korte tontir an thlen thla ka tanga reivak lawa chuan sang khu ma chuan a hu ho khan om zel ula ati man chau tia chuan an zinga pakhat tlem alo ding fal deuh chu ate thot maya silai kausa le in ring renga ve thla an ni boka silai chu apuak rual thot renga chu tlangwal bul an zut thlen thlak chuan phok deuh sha hian alo tal khur char to a sang khu ma chuan thisen boniai chu a han bi chianga an tlangwal thisen chu ani lo ti an chian hnu chuan thisen far chu zelin than hlira le lian chunga te ho chuan asir tontona chuan an lo veng pa zel boka sang khu ma chuan kan mi hliam hi kholama ka hovin izon ho wat te ang ala chan man takin a hantina a beisaya shan lo hle ani sang khu maten an nu chuyen mek lai chuan thisen far chu abotam sotin chawpui tham fe chu boto in a hrenge nge a an chak thingro bul lian ang reng tak phena tho hal ri chu sang khu ma chuan ria in chulam chu an pan zela thom nei hau lawa ve kwalin thom lo chuana thing bul sir chu an thleng ta thuaya an han bi daka puzaw pui thanga chu alo thokok mai chu ni in chu vele sang khu ma chuan nei chilin idam rei luata ilaina tom mai e pial rala inu pui sal ni nge yang che ti in angwang chu a han zai sak tamol mola chuti lai chak chuan silai apuak le ta thor mai ek that thom a hriat rual chuan lian chunga le an nularim samaki chu an loin ma chon ran to maya sang khu ma chu a han fai fu kraya chu nula chuan sang khu malam chu hoidu haulo pikara tang chuan than hlira chuan nula keima nen mole ke hi min ma chon ma saka ngai ni ani a han ti chang khal maya sang khu ma chuan ni love ke hi min ma chon jok lamole ati rual chuan lian chunga chuan ni love keima hi mole ti pa chuan samaki chu a han nei le sawa chuti lai chuan samaki chu zuang dorin lian chunga sir veilam kongkoi phei ri meilama chuan adok phei ngal zok maya ma se mi pathum chuan thale in ring rengalo omteril ru chu chunu a han chet thut po chuan a boilo na samai si silai chu pakhat ri ang mai chuan a sen ngal zok maya chunu la hliam tur chu thole mai a han tuma a om le amal puiru tliakte anute zona silai mulu te wang chuan a thau thei talo than hlira chuan nei chil ngal thuain
idam rei ta hle mai I khuwa te tan mi nok sak ini to hau lawang sal ni turin inuin alo nga kareng che ania nula kal to ro le ti pa chuan a chem pui chu phorin chu nula lu chu a han tan ta abula chang el na chu la in alulak chu han fun nok noka a ak ta then maya khuwa an lu chuan lalpa chuan an khuwa tiral ti tu chu tu dang nilavin a khomi le sa te zinga mi ngei an ni ti a hriat chuan a thin rim hle maya ma se tu na chuan chung mi te chu lak bau an lo ni ta sangkhu mate ho chu lo man pe ka han tum ngial thina an la du der lo mai lom thu soi abang thei lo an ho don tu khleng chuan lom thu ala soi zela pichung pui po chuan than hlira te chu lom thu a hril ve ngial nu chuan than hlira chuan dar lung khuwa atan muna om thu a hril sap nu chuan akal san ve ta ani sangkhu mate an khuan ho tang chuan thla aliam le ta dor maya than hlira poin an khuwa chu thleng ve le to in apa hne na chuan dar lung khuwa pemlu adu thu le a thian te zinga khosak a chak ve thu a han soi chuan apa chuan afa palung oina le limna chu adu berani awangin dar lung khuwa pemlu zai chu an rel ta a ro thang puyelal na hnuaya hun man chu an chung ko tan chuan a thlan om rengani si puilal chong lura chuan ui hle ma se an din mun a han ngai tua pui chuan apu zon te thazar hnuaya hun man chu eng po an chunga thleng se an himna turani ti a hriat pui tlata wang chuan a rem ti pui ve thei ta shama heti la hian dar zo kholal pa fa chunga thil thleng chuan lusei kholal then khat ati hel hlea chu lusei lel then khat te helna chu triau chak poi lal te poin rem chang lak tumin lal hausa le nei nung tak si pui khuwa le an lal chong lurati chiat dan chu an lo rel ve mek boka si pui khuwa te la chuan an chunga enge lo thleng don sahek lo muang lein an thlo ma te chu an la zau ta deu mai si muang leyan omlaya ti chiat but chu an tum ani renga poilal tele lusei khothen khat pasal tha te la chuan chuti fakawa ma ani nampui lusei kholal meu han soi sak chu ti in eng ang che in nge chonglura hian ator ve ti lamreng an ngai tu thleng pha hek lo si puilal chonglura hausakna ti chiat vek du na chuan ati azo vek ni hian a hriata eng ang che in nge lal chonglura hian atoranga nunna engzat che in nge tuarang khonga zet in tel khom chu pasal thanga lo tak chonglura khuwa si pui khian an hne thein arin om si lo zan khat chu than hlira chuan amumanga apa thian nu la sinula chu amua chu nula mel ngui takawang chuan than hlira chuan soitur awan hlea chu nula chuan mel ngui ria hian than hlir in khuwa hi chua san rang ro in khuwa beiturin triau chak poi lal tele lusei nam then khat lung oi lovin in khuwa hi beyan tume khonga meu zong nangni khotereu te hian in hne lawang ti in alo hrila than hlira chuan engwanga lung oi lo nge an ni tia han zo chuan in lalpa hausak na hi ti chiat an du wang le chuan lama dar zo kholal le afa pa chunga in chet dan kha ani in kholam panin an local me kani atia chan le rual lo chuan chu la si chu abo le ta deya than hlira chu har ngal lolin zolbu ka chang chuan thom dim takin achuak ta thema chuti lai chuan valupa thangji ka polo tho chuak ve in zolbuk tuala chuan an phundun sapa valupa thangji ka po chuan tun lai chu kangaya tha thei lo re ngani ral rel kan ngai ani alo ti thuaya heti lai vel tho hian rangkhu male sel ku ngate thian ho chuan mang in ang an lo mang vek maya than hlira chu liam na tak tur chunga naw sen po chunga ram hnuaya awak ruai hi an hmuwa thi sen chuan abol khat nuai mai boka anaw puak la chu atap vak boxi than hlira chu alo aw vaka
sang khu mamang ang lutuk chu a in vai har ani ber mai a han thu chuak lol maya zoite chuan pona chuakin thla eng kul mai chuan zandang ang lo ria va riat na anei tlat mai chutia a hoi vau la chuan lian chunga chuan kangaya thalo riau mai si pui khuwa kalkadu ani sang khu mat nung lama tang chuan aron ti ta a midang po chu lo tho chuakin lian chunga soi ang tho chuan ron soi chuak zela sang khu ma chuan eng po ni se in lama I chho tiang u ti in lalin lam chu an pan ta hloma ro thang puya po amu thei bik lo le ka puya chuan a han ding wanga thana ichunga engthil tak thlengang mo ithi hi kaphal lawani atiril runeu neva anin lampana mi local thom a han riat chuan chulam chu a han en wata zolbuk lamatanga mi local a hmu chuan alo nga ka ma se sang khu mate anni ti a riat chuan mual lama chuan a chuk ve ta thuaya an ngai that lo na ten soi chuan si pui khochunga thiat na a thleng ani ringin manmo taka kan pui an nga yani tuna in siamila si pui lam chu ipan thuai tiang u sang khu man a han ti ta ka chuan ma ni in lam theu panin an hodar ta sanga zanlai ar a khuang thliaya pithang pui chu kai thawin ro thang pui a chuan thu a han cha zunga kot chu alam chu an pan ngal thuaya jing khuwa lo war chuan pithang pui chuan mual kil tele pasal tha chongkunga le pasal tha rengkunga te chu kawin zanlama lalle athian ten si puilam an pan thut thule tlangwal zarual vel hruaya si pui kho pan ve ngal turin an nge na valupa chuai lova chuan zolbuk riak an khowal rual te chu chin hril turin a chuak zui ve ta a hemizan hian si pui khowal rual te chu anin ring hle to a an mel malam te po an hnai hle to nge a hemetrum angreng hian valupa thangzi ka hi ala zam chengai lo tuntrum zet chu a zam ve hle ani ma se anaw te bula chuan a soi chuak du hau lova ral veng chu zantin chimle mar vengin anin chok ta zak maya a zan nga na chuan chimlam ral veng tu chuan manmo takalalin panin an thil mu le hriat te chu a chin chuakin a han soi zunga heti hunlai hi lenglen ar khuan hunlai tak ni in tlangwal then khat te chuan an lom nu te run an moile mak to a lalpa chuan pasal tha te le wal upa te chu kau khomin ral rel chu an tan tarum maya tlangwal an nga to le lo hle mai sia an ril ru chu a buai ru hle mai ma se mak tak main rol thar te chuan kan khotan chuan kan bei ve turani an ti ve tlat maya chumizan zet chuan than hlira chu amang ang ve hle a ma se waisen taka bei an ngai donani tlangwal zani rual velin khonga zet aruala han bei chu hupur omviawin langma se waisen an loin zirtir taimak na chuan ra achu atran me kani ti chu valupa tele pasal tha te chuan an la mudon chawani zolbuk chu da ruak vekin thingtum an mutlar put maya chimle mara in thenin mel ma te chu an khuwa tanga hla thei ang bera lo lambun man ram an tumani nu naw le tar chak lo deu te chu khodaya seng hoyin mang ang lo tur le khoya ma wak chuak lo tura an hril hnu chuan mel ma ho tombuk lampan chuan an liam zui ta ani than hlira le valupa thangzi ka chuan mel malam chin hriat nan en thlak na thok turin an tran hmun tur an thlan fel hnu chuan an chuak zui le ta a an khoram wal chunga mel ma te ngam palutuk chuan than hlira lung chu ati oi lo hle a saza che kon an thlen chuan tlang chi pa thing ding sang bera chuan lonin an mel ma te tombuk ni om tak lam chu a han en kwala saza che kon nuai ruam biru ang reng tak mai le mun rem tak maya mai engwa wa chu mu theita than hlira chuan chulam chu pan hnai hretin buk som chuang zeta chuan muhnar bor thom chu a han hrezuya
buk sir ber veilampang mai pui che a ti pa a ai chuan patling somvel chu an lo thu thap maya an thu soi ala hriat phak che lo awang chuan tlemin a han tol le hreta an thu soi po chu chiang tak chuan a hre thei ta adu to ka ngai thlak nu chuan thom nei lek lo chuan an hnung tol le ta an thian ten an lo nga na lam an thlen le nu chuan ti hian ro an rel zui ta naktuk zan hi min ron bei hun tura an ruat chu ania ma se zanin hian kan thong thu tang han mutui deuh se hnung lama tang ron nor pol in omanga keinin malama tangin kan bei thungang a han ti chuan aurin ngam ni hek lo le an butliar clear hloma ti chuan thom dim tak chuan an mel mate ri buk lampan chuan an tol ta hriau maya than hlira te hawin mel mate ri buk atanga lam som vela hla a thim chin le chin lava lungpui le thingkung lian tak be chana anin rin hle to lai chuan chimbuk chu nunglama tang chuan a hram ta lo maya chuta bok niamin pakhat chuan a han chon zawa leishul deuh thoa chuan than hlira chuan a silai chu a met perta buk tin maya tang chuan na tuar trevon von thom ri chuakin silai chu in ka chok zutin buk chunga mi te chuan tlang chuak mai ngam si lovin buk banga te chuan an uifer furmaya silai ri tlema chatlak deuh lai chuan buk dinglama mi te chu puk chuakin si puilama chuan an silai an met puak veta somthum zet chu that to ma se mel malam chu an la buk hle maya pasal tha ding liana chu awlo lovin chol lovin in silai te kha met puak char ro a han ti tuara si puilam poin an ngeng mu chu an chua chak char zar hle a mishing tamjok na chuan in lo nual to ma se an basangam to shima atlem jok si puilam po anin lo ve tanual mai silai chu na man om to lo anin nuai ani taber mai thisen chik zuai le patling on right thin te chu thilmu nuam tak zong ani om lave than hliran a chempui pahni huma avei tlet zok lai chuan valupa thangji ka chu mi panga zet chuan an lo bo ron ti avahmu chuan rang taka thangjik lama tol hret pa chuan chanman nge tumin a ma mi te chu avei sen zuai to a thangji ka bul a thleng trap tia chuan pasal tha huai sen le chakti hriat zak chuan thangji ka dar oi nuang khop chuan asat ta zok maya thangji ka chu a on tarai rai mai chu vele than hlira thin rim ha to boxi chuan tumdan berpo nei chuang lo chuan chu pa ngong zona chuan a chempui humna dinglam chuan a han vei vir pop maya chu pa lu chu a thlok chiang hle mai chu ti lai chuan thangji ka sat tu pasal tha abula lo ding chuan than hlira mal pui veilam chu alo tai thler ve hlok man tho mai an mel malam la chu an la tam na sa mai si a zoya an hnul tol mai anga yani tiril ru chung chuan apa din na lam pan chuan atol ta hriau maya apa bul atol thlen chuan hnung tol ro hnung ka han dolang a han ti tuara ma se apa chuan hnung tol latum ai lo chempui in khak trek le chok kara chuan pasal tha ding liana mel malamin adul an tai thler sak duai chu muzokin rang tak maya vir zok pa chuan pasal tha ding liana hliam tu nak ne ma chuan a chem tlum zok khop chuan a han sat ta thoi maya chu pa chu kun ngal ngoin a kun khur zoi maya than hliran hute veilam pangpo chu a thler ve ta hok mai le pai dotin adara chuan thachak zet mai chuan domin an tlan puita a kongkoi an lian trap tia chuan patling ek thot thom chu hria in a han le hoi shama anunga an valupa pakhat lo tlan pai khat le athin nuna thalmu lor tut chu a mungal thuaya abana kai tu chuan ni khuai hriat la hian tlan thuai la inu le naw te kha ngai ven thuayang che ti ri a han hriat chuan chu apa o nge yani apa lam hoituma alu a han hoison chia chu silai mu chuan thoi fua in kongthlang lama chuan aleng thlador thau mai
ma se silai mu wang ni lovin apa khan khambung vut mai japan lovin abom kha chuk na hmuna chuan annam thla hi lo ni a silai ri a hriat rual chuan mi pakhat a omna lom thlave nok chuan adel bet tatlata a omru na ut te wang chuan cheshan thei lovin amuzoi tarenga ni khuwa a han hriat chuan ama del bet tu apa ruang a han mu zat chu aril rutot lutuk chu a han tho hala tu ma damin in chuak bik hau lawang ti in a han rum ngata anu chu hre chuak thutin din chu ngal mai chu a han tuma amal pui liam kak por tuam matang chuan thisen chu a chuak na sa hle maya apa pon ven tlang chu pot thlerin amal pui liam chu a han tuam noka bai sei chung chuan nu naw le tar chak lote anda khom na lampan chuan man mo taksi man mo hlei thei lo chung boxi chuan a bai ve sawa nu naw ho anda khom na mun a thlen chuan mai che tre thot thom chu hria in a han hoi kwal le te a nu naw ho anda khom na puk kongka a chuan mi papa ni hi an lo ding ko taw maya silaya lo tinin an lo vau khur maya mai che ho chuan an hlawin an khur zoi mai pakhat chuan than hlira nu chip sama chuan thamin a han kuai dak lop maya naute chu a trap tuar boka chuta dimna tel ho lo chuan than hlira nu shoka chuan a zai sakta than hlira chuan anu thi khur zoi chu hmuin a thin rimna so sang zat chuan a hliam te chu thei ngil tirin puk kong kapon lama ding jok chu luphel phok khopa sa hnu chuan anu that tu nge mai chu adar ding lam wai thla nuang khopa sat le in naw chu a han puwa nget taka soin chulai mun chu a chua san le ta ni khodai an pel fel man or tia chuan silai puak le thorin chuti rual chuan than hlira chu avir zok maya tluman anilo harsa ti taka thau trai in a thei to pachak chuan atlan le sawa koi ni atlan to a tlan le zel tuma a pen chia chu a thei ta lo atlu tur chu thachak takhian lo dom ding thuain a hnuk son thuaya naute chu tuian han intir bora asam kir chiat mai kara a mai bal rang niau le thisen in pol niai an hmu chuan an leinat hlom hle a tlangwal panga te chuan naute chu dar lung kholam panin an let puita thuaya than hlira chu mun hi ma da in sangkhu mate ho thin rim mit meng chu hlo om takani nim ton rik rideu buan an hriat chuan sangkhu male sel ku nga chu kongdal tak chuan an lo ding ta sia maya than hlira tu mi panga te chu ding chotin an ma ding te chuan an lo hlau lo na samai si sangkhu mate chuan an han din nai sawa than hlira ron tu te hnung lama tang chuan chung mi panga te chu silai koma churi chorin an hnung khir tamol mola than hlira hliam te chu an han buai pui zunga ma se hlo thon om lutuk le ani lem lo wangin mun him zoka tlangwal then khat te chuan kalpuin chulaya chuan valupa duai lawan lo en kol mai se ti chu an real thuta ani sangkhu ma thin rim ril rutot boxi chu a han thole hal thina than hlira nu thi na chuan a deng na tak zetani tuna chuan than hlira chu a u naw pa ani to ti chu a thin lung chuan anem nget mola ti chuan tumru na nen melma te beitur chuan an thok chuak ta ani lusei namin namdang thurual puya ma ni lusei pui nge mai an han rondu chu dar lung khowal rol le pasal tha tengeng a chun na hle maya si pui khoruam an thlen chuan thom dim takin melma te chuan si pui tlangwal la dam om chun mi somthum vel te chu nung khirin thinga chuan an lo phuar bet thlia liam an tuar na sa in an chau zia chu han en mai po chuan an hriata an zinga chuan than hlira pa po alo tel ve in pasal tha hriat na tha zet chuan an hmalo ka thom risat sak thin chu ngoi rengle ngak lel tak chuan alo saku ser nga ve top mai ani
จุติลายจวนเวงตูประคัดจวนขอยางอินนัลเลอเราทิลเตคอินทูรุกตีปาจวนอมุยปุยปูเบอร์ทันลีรปาดุลเนมาจวนอาหันลับจดมายะทันลีรปาปุทันกุงจูงอยเรงจวนอบุเลลบทีนะหันเอ็นไมปอจวนจูงอัลเลียมเจ้าใจเตจูดำชัวปุยจีนี่ปอินอาเชียตโตลวันีจุลายมุนเมลมาเตเรียบุกสวนมุนาจวนกลางวาลซาเจ็ดจูทินริมตักจุงเละลลจงลุระอมนัชินเชียตุมจวนอันวาวปุงอันตินะเลอะปัสสัลทราเองมุซาตินนุนนัจานโตมาเซปัสสัลทราริงอดปออันละตัมเลนี่ดาร์ลุงวาลรัวลนุนจันซิระชวลฟินซานโตตานจวนzaad le zata hanin bei chu thilphur om taka an ngai mi ani than hlirapa chalu tuk chu atha po mang thei lovin an phurna hrui ring chuan a thing thinuai to a chuti chung chuan adop tungai bok chuan isoi don nge inun nakala don tu manan ron tron pui lawang che ti pa asilai alek kang chia tia chuan alung tlang zok khop chuan nunglama tang chuan fein aron thil tlang pok maya kapo chon lavin azoi ngal noka atlutu chu dom betin leya chuan sangkhu ma chuan azal riaya chuti lai chuan an thian pa thom re tamak mai chu ngai venti hriat tak chuan than hlira pa lam chu an hoi ha hloma ma se an mi man bula sangkhu ma phe chu an thian pa ngain ngai thatak chuan thil dang an ngai to zui le ta chutia ngai thataka an ti liam lai chuan an buk thanglama tang chuan chehlek su kan hual vek to cheu a chema sa piang chu in thi ani mai an han ti chuan an ngoi thap maya chung melma te zinga pakhat chuan olo chuan lama asilai alek ko riai lai chuan an chak lama tang chuan silai lo puak durin silai lek tu le abulami triaural poi pa thulai chu an hlom dun ngal nok maya fin kherek chua chet tum inom le ani chuan silai mu in dong nem ting ani mai aron ti le ngal zata in mel shekin chet tho chu an la tum ru hle ani ti chu an chet phunga chuan sanglina chuan asharukar maya phim khur zeta nei thlak hriau pa chuan an chet dan chu avil ngun hle a chuti lai chuan dar lung tlangwal pakhat chu ara chan amina wang chuan mel malama chuan atol thlata chiam maya chu rem changa man tumin an silai chu tum chuan an phuta suau maya chu vele muntina tang chuan silai apuak ta zot mai mel malam thal phung mai zinga tang chuan poi pakhat chu hoi kwal shukin tho chua mai hi an ta han tuma chuti lai chuan a chip ko hong khop chuan silai mu chuan adeng le ta mel malam chi ai to chuan an silai chu man hek lo chempui vilik chung chuan an pong tlan ta chiam maya kiltina tang chuan silai chu puak le zotin atlubang te chu chempui nen an ton chil ta mia maya pathum ladam om chun te chu tlan dok ngal purin sanglian re pasal tha than khu ma chuan umin thuiwak lo an nuwa an kir san le ta koi khat an liam san man tia chuan an hnung lama tang chuan silai ron puakin sanglian chu avir ngal zoka silai chu apuak vele ngal zata than khu ma chu bok ngal thlorin asilai chu apuak ngal thuai boka patling na tuam rum ngal thom chuan zui ngalin thimzi nga chuan ave thlata thau maya sanglina thom chu are tak em awang chuan angai chu thalo hle ma se mel malam chu then fai masak adu awangin thanglam pan chuan atol thata zela an kal hiam pani te chu dimna tel haulo chuan an lu a han tan moka thanglam chu pan thla zelin koi ni na apel fel chia chuan lui kama athian te nga ka ding ni om tak a na lam hoya lo thlek dak chu muin a han ding data thingphe na chuan dingin
uluk fashion chuan chupa omna zon vel chu a han tin tawang wang maya chupa in hertur tak chu thankhuma silai mu chuan deng dotin luikam lungpuya alubur so rino chok khop chuan atluta chor maya pasal tha thankhuma chu manmo takatlan kir le in sang lian abul a han thlen chuan chelo changlo chuan angai ngai chuan alo lo mu phardar maya pasal tha thankhuma hlau thong lutuk chuan amar chu han zoi zong zunga zoite chuan alo phuve data adara put mai atum lai chuan sangkhu male lian chunga chuan puri su zon zokang an ron ti ta ka chuan midang te chuan hlang chu siam zungin karlawa chuan an siam zo ta thuaya chatlak lo chuan an kau renga thanhlira mutna an thlen pui meu chuan khuwa avar lek toa sang lian amar chu zoi hle a thok chu a har sat mel hle mai boka a hliam chuan han ena a om chung lam ru chu tikawin silai mu chu atlang ani thok a har sat ema wang chuan mu a hreom hle a ram hnim dam doi an hriat ang te chu siam chopin an han hnoi zunga chuti lai chuan sang lian a khuwa chu ron sik zui le ta ngal a tho chu a ma ai ma chuan a har sat mel le ta zoka sangkhu madiar chu lian chunga chuan phi thalokin luituya chuan a chi bora a sor fu le a sang lian a taksa de nan chuan a hmang zui ta a chuti lai chuan thanhlira pa chu ron meng diarin sangkhu ma chu a han mel wanga taite ka fa pa le naute kha ikuta ka da ania khi kanupui a local ta e ti pa chuan a ching ta diara a thleta bak mai selkunga chu le lam hoin amit tui a han kap khap per saka thanhlira sam chu a han chula chuti lai chuan thanhlira chu ron mengin khonge ka kapa kha a han tiruaya chu vele abul maya pa ruang let ngat mai chu puana khu in an din hlia tatlata zing khuwa alo war chuan sang lian chu arum dat maya thoka har sat zia chu a om in sep dana tang chuan alang reng mai si an thlaphang tak mewani tlangwal then khat chuan tlang thanhlira pa ruang chu zon chuakin chulai muna chuan a thlan tur chu chempui le feyala in har satak chung chuan an lai zo thei ta shama ti chuan pasal tha huai sen thangkunga ruang chu ui tak chungin an phumta ani nileng mai chuan sang lina chuan ma a son lo hle a an beidongin an hmel dang lap mai chu an thlir nileng ani bera zanria anei zoa mai pui an kil thup lai chuan tu ma chu meng rei thei anom ta reng lo mai an mutlu fai vek maya chuti lai chuan nula pali te chuan an dam doi bur theu chu choin dam lo te kianga chuan an ding ta thap maya dam lo na ber sang lian chu an buai pui masate te a ma se an beidongin an phun sepa dam doi te an hnoi hnu chuan kalsanin thanhlira chu an buai pui vele ta a ani chu a thae tia lom mel takamidang an buai pui le hnu chuan sang lian chu phuzok zokin a han tal deuh dona ma se lasinula te chuan an chem mu hil le tamaya an ti turte an zon hu chuan thanhlira zona chuan an han ding data engemo an han soi sapa buka tang chuan an chuak zui ta ani nula pali te chuan an dam doi bur theu chu choin dam lo te kianga chuan an ding ta thap maya dam lo na ber sang lian chu an buai pui masate te a ma se an beidongin an phun sepa dam doi ten hnoi nu chuan kalsanin thanhlira chu an buai pui le ta a ani chu a thai ngai tu om ani lave tia lom mel taka midang an buai pui le nu chuan sang lian chu phuzok zokin a han tal deuh dona ma se nula te chuan an chem mu hil tamaya an ti turten zo fel chuan thanhlira zona chuan an han ding data engemaw chu an han soi sapa
bu ka tang chuan an chuak zui ta la si te an kal liam nu rei vak lawa chuan than hlira chu har zui ngalin amut na bul maya a thian pa sang liana thi chonga let reng mai chu a han kawa mak deuh main sang liana chu aron phule eu thin sang liana kut chu lain amar chu han khoi china apa ngai viau chuan a hrena a mihring dam thapa ngai mar ai chuan niam takani chuti lai chuan midang te po chu ron har ve sapin than hliran sang liana kut a chel tlat chu muin lakson mai antuma ma se than hlira chuan alu lo thingin a chel tlata chutia sang liana kut a chel reng lai chuan sang liana chu a han kaule a i thian te hi voi khatal chumin han bete sang lian a han ti sepa sanga chuan a kut chu a han phut zewa than hlira chuan nui sang chung chuan ma kan so ne a han ti sapa selkunga te thungui lap to chu meng har ngal kokin than hlira chuan sanga i thian te hian kan thla thlam don lek lo che nia lungai reng su a han ti le a sanga po chuan a kut chu ti chele ta a chuta zet zong an lom lutuk chu an au chuak lo chawani darlung lama an mitir te chu ron thleng khom le to in raldawa kal velo mi somni vel zet te chuan an khotlang wal hliam pui tur te chu an leinat hle a sanga chu zon ho an han rota ma se than hlira chuan a phal tatlat lo ani chu a tha e mumang nen alain pol buai mai chawani e a hliam po a zia to e alo ti soka hliam dang te po chu ngai tu omlutuk an ni to lo awangin chumi te chu kholam veng turin an tir hole ta zoka chumi ni le chuan than hlira te ho chuan sang liana chu an thut hual taya mangchia aman chang chuan thlantuin abual vak thina wangin ponche huin an depreng boka chumi zan re lam to a chuan sanga chu tongwai ang reng deuh hian aron phun mola rual ching mang thale ithi sen mo chu an phur khopang lungai su itan karon beyanga iphuba kala khopang aron ti chuak ta than hlira chuan rual chingi kha ral khan an that take kanu ruang bula khan ka hmu ani a han ti chu sanga lo kirle chan po ani nge yang an ti ta a sang liana tongwai thu soi wang chuan rual chingi chu athi tange ani ti achian ba ka sang liana thi mai tura an ngai to lo that chua le zel dan po chu rual chingin aphubala tura aphut wanga an ngai mia mai ani atuk jing khuwa alo war chuan sang liana chu har angreng tak chuan ameng ve ta hlol maya a thian te chu an lomin sang liana chu an kil bial lai maya chuti lai chuan than hlira chuan thian te u valupa thangji ka ruang kha engtin nge in ti tak lalpa chonglu rain humialem tin zo na tam tak aron phu chuak tamol maya chu an laurin loksa ani awang chuan sang khu ma chuan thana ipa ruang le in pasal tha ruang reng uthangji ka ruang po kan phum fel vek to e naute kha kan kholama kanu kuta kada to a inu ruang po kan phum fel thlap to e alo ti zunga than hlira chuan thian tha heizat kanei cheu hi kalomin kawan nei hle mai unaw ang chen khoshana maila mal takin ral ka bai ngai lo inzara voin ni thleng hian nungdamin kalom thei pha zela keima wangin sangala in nun achan pha lek ania katan hian in hlutak zetani intan tangkai thei hun kala nei ve che kang chu a han ti chuai raya lian chunga chuan i hau mai mai thi le ruam khata dam le tlang khata kan ti to kha lom thu so yangai lo itan kan hlu ani chuan kan tan hlei i hlu ani ti hi i hrelo zo ka ni hi mu hil toro idam watangai ania tu khuange kan bai masak berdon nui vur chung chuan alo ti thuaya selkunga chuan adam hi han hau phot maila phuba chu kan lala khopang alo ti ve bal boka
ตุกชวนเตียในคำนูจวนรำหน่วยตมเร่งจูเฟลลาวเชียอินดาร์ลุงลำจูปันใจอันเรียลตะโจกะหลังเตียนหันเสียมจุงทันลีระจวนเกจูโซนกังไงเลวกระดำเฟลตัวเทียนประชางฮิโซนิละตกไหมมีดังปอนชัดลานตัวฮิอเลวติดหัวยะหลังอันเสียมโจจวนช่างเลียนจูโจยินดาร์ลุงขลัมอันปันปุยตาลวงตะกะกลินอันจินลลเนนัทเลนมาสตูร์กลางวาลปฐุมตีร์มาสาอินอันนี้เอโรโจยมัวงกลินดาร์ลุงขรำวัลจินรำรีจูอันนี้ทุ่มนิดหลายจันรีไอหุ่นเวลาจวนอันเทงเวตาอันจินเชียอินอมนุลาเลกลางวาลรัวตั้มตักจวนรำรียจวนเหลามัวกินตุยสิกเลจฟูนเตเหลาพอรินไม่เชอร์อันเหลาเสียมสักเวกบกะอันไม่เชอร์แต่จวนหันเด็บกายจุงอ่ะติจวนไรโจลวินกัลไซอันเรเลตะโจกะเลงฮอนอาร์ควงเจียตัวลัลเล่ขอนบอลอุปาเตปอินอันขดายลุงดัวจวนเหลามัวกินปัสสัลชาเลียมตัวเตจูมวยนายตักเล่ดวดตะกินอันเหลาดงสงลมะอันลัลนาวปังตักเล่ฟิงตักไม่จวนมาช่วยอินลัลินลำจูอันปันตังงัวลมะช่างเลียนจูบอลปูกุตาดาอินเราทั้งปุยจวนถูอาหันสวยตาโอเล่กะขัวเล่ตุยดูตักเตวอินซาระกะมากปาเล่อาฟาปาจูชันชูอินอันนมตาแห่งเตฮีอินหวยเซนวางเล่อินกลอมไงนาวางอันนี้ตีกะให้เฮาละวะจุติรัวลินธนานูเตเล่อปาเตปัสสัลชาเตเล่วาลุปาทั้งจีกะเตกันจานตายรอจูปอยกะติยะธนานาวเล่ลลปาจงลูระเตฮีอินจนชัวงไงกะดัวจนชัวงไงกันตุมบกันนี่ผู้บาลลวินกังอยเบาไม่ดอนเหลาตีฮีกะสวยดัวแห่งลลปังอาเตจุงอาเฮียนกะกุดกะเล็กเวงไงดอนนี่อาหันติจวนมีปุยจูอันฮอลัวมายะจุติลายจวนทันลีระฟปาเตจวนอปาจูอาเลวบันเวลมมายะทันลีระปอจวนมิตุยปารลกวงจุงอาเลวบันเวอินอันินปมตะเจียนละนิสริเจ็ดไม่บอลปุยนช่างเลียนะไอเอ็นกอลนูจวนช่างเลียนะปอจวนมาอสอนชาวเวเซละอัลเลียมเตปอจูอฮิลสอดเลตัวอดัมชาลาวเบอร์จวนราเรลอรถเซกตัวจุติยาช่างเลียนะอรอนดัมชัดเวเลตักซียาจวนทั้งปุยจวนเราทั้งปุยนุปุยในถวยจอกเตอินเทียนเฮาอินดัมกิมลายเฮียนราลินดาวเร่งไม่เสียจิตลาลวินอิเลียมมายังตีกับเราไม่เราตีเวเชนบอกะมาเซเราทั้งปุยจวนกันนูตูนักันมาบักฮิเลนพอติละดัมเตอินกันเราฮอเลมังะนุปุยจุกละในมังเราตีซัมตาจานละมาจวนวาลุปาได้ละวะเตปัสสัลชาจงกูงะเลปัสสัลชาเร่งกูงะเตจูกวินช่างคูมาเตเฮาเนนจวนรัลเรลจูอันจันเลตาเฮมิตุมโปเฮียนปัสสัลชาทันคูมาจวนกะเตลเวอินพัลจวนตุนตุมเจ้าจุมินเตลเลตาอุละตุนตุมบักจุกอินรอลไปโตเขรอมละเวอินเรมตีนักดีเลอาหันติจวนเราทั้งปุยจวนนังฮิจวนขัวเราเวงละกะดูนี่ปัสสัลชาเร่งกูงเนนเฮียนอาหันติจวนกะอายะผู้จำมันคูทูเสละกะทังเบาชูงะเราเร็วตูนี่เสละอาชางอาหันติจวนช่างคูมาจวนอิเตลเวฟ้าเฮียจูเลมละวสินอาเลวติถวยะมาเซเราทั้งปุยจวนกันเอาเอ็งโปเทงเซมีปาเทียวปฐุมกันอมตัวลลนัจังเวกไทยกันเนี่ยกะลุงไงละวันเนี่ยกะอายอตูรินอินทลิงโตเวกตีกะเสียลมอาเลวติถวยะช่างคูมาปอจวนขับอาตุมบวยดูตะบิกละวะอาตูกะจังจวนนัสเลจวเลงอร์จอกินนุนจันอันจิเลตะเศร้าไม่ยันนี่เซลกูงะปาจวนทันลีระจูอันนินละมาช่วยทักตุมนัสเตมาเซเราทั้งปุยจวนอภัลตลัดละวะกะละกะจังเฮียนเป็นสมเล็กโปอัลลัดที่กะพัลละวะนี่นุปุยโปกันในตีร์เลงเงตูระนี่อติตลัดตะวางิน
lalina chuan an cheng ve ta ni sai po abuai thei phat phat hlea nawe ro chu anui na chang chok thunga an hlimpui thei ema atong zirtir tong fia lo te chu an nui pui dar thina an duatin atra lek to chuan an bor ngal lai thina than hlira chuan in buai pui lu tuka omdan chin to ka hredon lo ati fo thina ni se chun lama ve thung chuan lal ro thanga chuan sangkhum malaka atong danin azir lo ema wang chuan mi soisep a hlo pha hle a ngai dam dil don se dar lungkhua akal chil lo chuan ti ngai na a om to der si lo dar lungkhua chuan mi za phur takin lalina a cheng to nge yom si a an lo ngai dam du kherangem ti te chu angai tua neu thina chuti lain a fanu sangtei la chu ngoi renga thuin biak hrelo ang mai chuan por takin a thutlok tlok mai si a lalnu mang ang chuan o ka fanu omdan hian kamang avati ang tak em engtin nge moka hanti don le ati ngoi thina laltuala thuin vaivut zinga chuan bal emin a thua moltein lei a thai phut dup thina tlaya anuin hruai hoin abual fai le chau thina ni sangkhu mate pem nu rei vak lawa tang chuan chutiang chuan biak tlak lavin aum ta kha nia apa chu rum tak amelin a phun sap thina a thu soyero chuan omzia anei tamlo hle thina ni sangkhu mate nun chanjir po du thu sam anin zirzo meu chuan kar alo liam le duai to a than hlira te kholui pan masak phota chuta tang chuan buan zo khua lua phubalak chu an tan ngal don ani furwa tui tamlu tukpo azia om to a fawang a in tan chho mek bok nen boruak chu athiangin kholum zual pui po are tan der to a ni an kal nu chuan tlai lam nauril tram hun vela chuan luang takin si pui khuwa chu an thleng ta a ama hlim taka an tual chai na thin konzol te chu pate khian alo bom ti to a nim engmate po alo tawthle khluwa to hiala than hlira chuan thlan tlo adu thu asoi chuan an lo rem ti pui ve maya lian chunga chuan zui vatin thlan kong nim to angreng tak chu phun noi ho lo chuan an pal bora partei thlan an thlen chuan than hlira chuan a han sam fai thuaka thlan chunga chuan thuin parte tuna chuan I ute ka bel lo theita si lova ka kal san to phot mayang che o ka ngai thei lutuk che nia I ute le inu ten min duat ema kamal lutuk lave min ron ngai tu reng su o mang tha le tin akal san ta lian chunga chuan thana idin mun tur hi ka ngai tu thina I pachang hle mai ka ti I chel khop mai ka chuang hle mai che a han ti sapa than hlira po chuan thian pa ka chel hlei nem min hre chiang lo mai ani kha ba ka chung te hian min ngai tu ema chel langin kalang mai zo ka ni fasha chan po hrelo khopin min duat ania ka van nei ngot mai alo ti ve thuaya ti pa chung chuan anin hlui ram che to tak chu an thleng ta sangkhu ma chuan kholui hi kalsam thuai te ang o ngai tuana awak ruai maya a thalo tlat alo ti ta ka chuan hrethiam takin si pui kholui re rui mai chu an chua san le ta ani tluang takakalin ni khat le choma an kal nu chuan dar zo khodai an thleng ta lungdoa chuan cholin sangkhu ma chuan selanen hian khuwa kan lut phot mayanga a thenin in hnuai thim chin bel chung zelin min lo veng sela a tha ang a hanti chuan ro thang puya chuan lal kan ida angin keiman ka dor ngei turani alo ti mia thunga ti chuan pasal tha ren ku ngale sel ku nga hruain lalin lam chu an pan zui ta midang zong chu
in ring takin daya chuan an biru ta hloma chutia mi khual ron vak lut ta chu makti in an lo en thap hloma an hmela chuan thin rim na emo lungai na epop mopo mu tur om chuang lo lalin lampan chuan anin zui chhauta a an lal lo ni ta sang mana chuan chung mi khual te hmel a hmu chuan a han ngoi wanga naute u in chunga hian lo lut ula in soi tur te chu i han soi ho phot teng u miang a han ti chuan in chunga chuan anin zui lut ta ro thang puya chuan o a han thian khara lalpa khon bol upa ni thin sang mana kha ini em a han ti te a lalpa chuan o ni thine khomi puite hian lalni turin min norna samaya ka han chelve roi chu nia ma se mual kil te zara kala mual phobik lo chu ni hi eng thunge in ron kal chan ni renga alo ti zui ve ngal zeta ro thang puya chuan chiang zeta sang mana mita en kal chung chuan kan ron kal chan hi i shelo tak em ni ti in azot le thuaya sang mana chuan makti mel zet hian wala eng thunge min zo kha in local chan hreturin min thoklot masareng rengem ni alo ti vuta ro thang puya chuan owa han thian khara ole lalpa in lalfa pathi na thuwa khan dar zawlal u naw te khan si pui kho chunga lung oi lovin an run tawak maya lusei kholi le triau chak poi kho khat an tan rual pui bokani si pui lal hi khoilam nge an pan pui kan hrelawa than hlira naw an hruai bo boka chungmi te chu kan zong me kani a han tirum deuh ala sang mana chuan men deuh kok chung chuan poi ho an thurual pui emo an mani thiam lo na po za na chang hrelavin phuba an langam cheu amo zakhu male sang choi lawale suak pui thanga te an ni chia chu ka phlaya atel ngei bokang chu tunge an poi thurual pui chu niang o ngoi te u katlang wal then kathi hruai tel ta ulangin an ni hian in zonte kholama an hruai thleng thei vekang cheu a han ti chuan lom thu te soin lalin chu an chua san zui ve ta a dar zo khuwa tanga khonai ber chu bom zo khuwa ani a chu khuwa chu ka phlaya up khuwa ni in kholian lo tak ani a dar zo lalpa soi angin dar zo tlangwal somni te chuan an zui ve ta nge a khochin an hreboka khokong nuam lam zok zel zo in khokar konga chuan zan khat chi an riaka azan ni na tur chu lenglen hun om vela chuan bom zo khodai chu lutin ro thang puya bok chuan ma hruai le in alal puan chu batin diar a han khim le a pasal tha reng kunga le sel kunga bok chuan zui le in thla chu a eng rui maya in tin maya tang chuan eng a chuak chia zolbuk lama ero chuan pakam thiam thu chuak an ngai thla ni nge tur hian an nui dar thina zolbuk chu kalpelin lalin lam chu an panding ngal nala lal hena chuan lu dilin rei vak lawa chuan pacher cheve tak chu ron dak chuakin atlum le zuka ron dak chuak le in aron huita zawa heti la hian rangkhu mate po chuan thimchin bel chung zelin muntina mun an lo khwar fel der to a lalin le a chevela chuan in sem darin chethut thei tur chuan anin paile at to a bom zo kholal pa chuan e khai khoi kholal nge ni helai mun thleng alo kai ta chu le poi haya om chu ni em lawang chu mo alo tinem duaya ro thang puya chuan helai thlenga karon kal chan chu thilpoi tak thlenga om wanga ni ke hi dar lunglal ro thang puya kania ka kianga thu te hi ka pasal tha te an ni hi a han ti chang khalmaya bom zolal ka phlaya chuan eng thil poi hai nge oma in poi kan soita em ni alo tile thuaya ro thang puya chuan ma ni lusei pui dautura namdang
poi thurwal pui tu tereng reng chuan ka poi an soi ti hi ria sela tin ka hnam pui lu sei mai nilo ka u naw ka chung te that chimita tinatu apiang chu ka melma an ni ngal bokang a han ti ram le maka ka pleya chuan chuti chu si pui khuwa kha I u naw te khuwa ani ti na ni mo ati rual chuan ro thang puya chuan ka pleya ngonga chuan rek ngal chotin sel kunga le reng kunga te po chuan mual kil te chu silaya tinin sel kunga chuan in chet vai chuan ka kap dar vekang cheu a han ti zoi rui maya a oki chu hniamin tong zoi hle ma se a fia in nam nul mai chi ani lo ti chu tu manan heilo ro thang puya chuan zoi fia kel kol le chang deuh fak chuan khonge lal chong lur le in mi man te in thu ruk a han ti chuan chu mi te chuan kan hre lo khuwa atang hian an chom chuak le ti chau kan hria an ti lai chuan lalnu zan zung chuak chuan mi khualin a pasal an rek chop chu hmu in a tre thot maya sel kunga chuan han trenon le chinte silaya tin pa chuan a han ti thum deuh chara lalnu chu a khurta zoi maya ro thang puya chuan I soi don na nge I ka hi ka zai zaw bel don ti le aka chu keu a han rual ta chuta ka pleya chuan heta tangkhan an chom chok le a chu zong chu ka hriat ani e a han ti le khura ro thang puya chuan tu thuin nge si pui kha in run ma ni diklo na pom du lava nun na hian lina tor pha wangin nangle I mual kil te hian in tuar ve don ani a han ti meu chuan lavin an khur zauta ka pleya chuan ka u naw te khan an lung oit lo thu ron thlenin si pui khuain ka u naw pa an tha thu an ron thlena phuba lak turani an tia engwanga that nge an ni ti chu ka zot lem lova ti chuan katlangwal somnga rual chu tho ve in som zet chau an lo kira chu ka hriat chunani a han ti chuan ro thang puya thin rim chuan lalli ni chan hi hria em hetia lal ni a thu neya zuin le ringot thin lal ti turani em ni thukal lam le holam te hi chik na chang hre ve ta che lal mol lutuk hi tu khuwa ma in an ma mo hlei nem ati khura ka pleya chu a khur zoi hiala chuti lai chuan opor treng chezet hian tunge kan lal za lavalu chil tu chu ingamani chuan min ma chon ta che a han ti vai lunga ro thang puya chuan ka ma chon em ang che mai muar pa a han ti zui saka chuta bom zo kholal pa chu leika puya chuan nam chuakin bom zo kho pasal tha suak khan lo ngai thlam ma sata la ka thu puan tur hi enge ani lo hriang che dar zo kholal fa pa khan si pui kholal fanu kha pong sualin athatani kha omze nei lova that kan ni lovasin chupo dar zo lal rem ruat na ani vek bok a han ti chuan mi pui chu an phun tamur murmaya an lal thil chik lo lutuk le ngai sam lutuk chu huat mel zet chuan an mel shrek hloma chuta aro thang puya chautu bok chuan a chan chu eng po ni se kan lal iza lo lutuk reng kha ka ngai mo reng e min chawani chuan ati man chawa sel kunga kutum chu thlok fua in chupa melbum ro zet chu anna ru rirap khop chuan atnek bur maya chupa churum hokin athin rim lutuk chu ameng sen room to a kut min thak ngam khanglang ani mo I chempui kha phorla I hanin beilo lo te ang a han tilung lunga sel kunga chuan in beila ni mailom alo tirum ve al thunga chuti lai chuan than hlira chuan keima nen zok on yang kanu le pa ka khuwa le tuya thisen chua tu tereng chunga that chua katum ho lawania aran tirum ve al thunga chupa chuan anhar atanga thisen chuak ngwa chu a han thuliam puata adu churon chuak mol ro tu khuwa po ni se karau puina dal tu apiang chu katuk zal zelang asoi ro zo rual chuan
sel kunga chuan ro pui nai ka hrengai lova tin kan hrengai lova che ti le akut tum bok chu phele fuwa in avoi ni na meu zong chu pa in ti pachan na po chuan dol to bik lavin apai khuta alet tangut maya zoi mua nga thaule trualin soidu nei ni om tak chuan a han ang zuwa ma se sel kunga bok chuan lo tong khalin chapau chan tu ri nei lo i thurual puite zara in la por ve satli mai chawani kha ngoi hle la na i tuar lo ni mai tur ilu sei puite laka za ngai nalan tir thei lo khopin mo ro pui nai lo du thina vo in hian i ro pui du naril ru kha top to ro se i chem pui chu han lek chuak la i du to kin ka ma hian hanin lek kwal vel ta che puwa a han tin hiam deu reya chu pa thin rim laklo to le in thunun thei to lo chuan son chepa i thi chiang khopang ti le sel kunga lama a chem pui lek chua pa chuan a han vei ngal fuwa sel kunga chuan tham lo zet hian chu pa chem pui vai mu mal lo zet chu alo dang zela than hira chuan u nau pa i zu rei lu tu kani kha hetiang poisak nei lo le thi sen ngam lu tu khi chu rei dam tir lo athangai alo ti thuaya chu vele sel kunga chuan chu pa chem ron vai le chia chu lo dang tlevin akut veilama a fei hum chu a han kho zui zota chu pa nak ru kaw hok khop chuan chunin adul alai hnuai dewa chuan tlang zokin ro thang puya chuan bom zolal ka phle chu kwai dakin in mu mo ka poi soite chon chu khutiang khu ani mai ti pa chuan lal tuala chuan anam thla zui ngal nok maya sel kunga le pasal tha reng kunga chuan lo phuar molin khuwa chu an chua san zui ta darlung pasal tha rual te chuan bom zolel ka phle chu phuar betin mabak an langa mawang chuan ro rel dan thiam har an ti tlang hlea bom zolam chuan an ron zui churing chi alo ma se an thurual pui lal dang hne na zual ko an tir ruk thau chu an ring tlang hlea ka phlea hne na chuan min do zonga i ronin rol le ani chuan ilu kan la to ang in u naw ho hian in thla te nen tu ma lal in ni le to ngai lawang kan lam hoya hriam lek le to ngai lo turin in tiam ngam donem ro thang puya chuan a han ti chang fak maya ka phlea chuan du lo mai la ka u naw ten min nor chuak lui thawang kalu hila ula ka thi ani ti hi ka u naw ten ria sela phut chua tur ka om lo hi thazo ko me a han ti ban chara sang khu ma chuan ani anu lala thu to lo la lal dang belin mingthar in vuwa mai ta la him zo kang chu alo ti khau maya ka phlea chuan ka ruangan mu ma chuan oi chuang lawang ala ti tak zela chuan ro thang puya chuan engpo ni se tlangwal panga te lo chuakula he bom zolal hi khuwa a lo wat hruai thleng ro kan lo let ma chu him takin lo om ro se tin tlangwal pakhat khan lalpuan hi thlak thleng ro le a han ti te a ka phlea puan ven lai chu hli sakin minaran puan an ven tir ta lalpuan chu akin ka phlea taksa bung sang chu a khuwa wang omna chena an chin chia nu chuan an vai liam ta ani phun chong khuwa in zani nu fa in chal zakhu manal na hnuaya khosamek te chuan an kho pasal tha pahni tele an khowal rual mi som nga vel zet rammu hoti reng om talo chu an ngai thato lovin mel makuta an tlu zauta an ni ringin an fa tele an pasal an lom te chuti maya lal pakhat sual na wang le adu am na wanga an thamral mai tur chu an lal ro rel na wanga lung oi chi alo mi then khat te chuan arukin an fa an pasal an lom pa te chu an sun ngoi ani bera phun chong kho chunga chuan hlim nui thom hriat tur akhar phat mai le molkil upa te chuan an khomi pui nun phung le mi ze in thak thut chuan boruak chezok ai ro chua pui mai hlavin an tang ru teu maya an lalber zakhu mala chu bia ka hupur om em mai sia thu tha soi ho chu soi lo molkil te tak nial po in an lalin chu an chuang kai khat taphar remai renga
lalina kau lo phei chuan tuma chuan chuan kai chak na an nei lem lo chuti lai chuan rammua kal ve lo an chung te la chan ve lo then khat chuan lusun chung te tuarna hriat thiam pui hau si lo chuan an tuarna le an lusun kho har lungai na te chu an dem ma zoka chu chuan boruak chu ti so sang zualin boruak chu ain mun mup maya trong kampo an film khurin zolbuk ti po film khurangai ema wangin trong tlema an tlaka zandang anui hau dar thin chu anin mel shrek chau to mai ani chuti lai chuan bom zo khuwa tanga zual kau lo kalpo chuan lalina mual kil pakhat ma lo le kho chung re dak mai te zual kau belum lam tu tamia lo mai le biak po belawa an pel thuak ringot mai te chuan zual kau pathum te ngai chu ti thalo hlea phun chong lalpa chuan a u naw pa ka phleya dar lung pasal thaten an man thu a han hriat chuan chan chuak turin a khomi te chu tuma a phut ngam to der lo maya chuti lai chuan an kho pasal thazinga ladam te zinga lal ti lom lo hlau renga athima war thlulawa lal tirna pianga thok chuak puat thin man thianga chuan an lal hna chuan a u naw pa chan chuk tur chuan kalatum thu a han hrilta a zakhu ma chuan changpo chang du lem lo chuan a thlir liam ve tangota mualki le pasal tha te chu a hming chuan a han khom ve boka man thianga ti lo chu tu ma tong zai chat du an om lo mualkil zinga pakhat sel khu ma chuan keizong soitur ka wane kaloin thiar filhim mai te zokang ti pa chuan lalin chu a chua sanzui ta mak maya sel khu ma hian a fa panei chuna chan ve miau maya an lal mel hi a pai vak lo te po ni ta ve ang midang po te po chuan lam siamin an chua san zo ta vek maya hemizan hian rammu a chuak ve te chung ko zinga an tlangwal te chau chu zolbuk riak an oma lusun chung te zinga tlangwal la chun ang te ro chu in lama an thlanu te thlamuan turin in lama an mudiak thunga zanre to tak zanlai ar la khuan ma si chuan lalin kongkhar chu in hong ri rokin lalin chunga chuan mi pali an lut zui ngala zakhu ma ro ngong re pa chuan dim lo zetin an phuar ta mola phun chong lalpa zakhu ma chuan chu hun chu a thleng ngei don ani ti hrelok tho ma se a khomi pui te chu a chunga an hel em le ral rel pui thei lo khopin alaka an lungni lo aring phangai lo ani lalani wanga akipakoya athu ang diaka a khomi pui te anom chu arin dan le du dan ani thina ma se mi pui thin urna chem dai tur chuan ama ber tlom ra langai ti a hria ma se mi hnuai nung berte ma a tlom tur em chuan a in phal theinga lawani chuai chuan si pui phu balak na laka chuan anun na hial lan mai chu adu thlanna alo ni ta zoka chu chuan zakhu ma chapau zia chu atilang chiangin phat rual ani ta lawani chuti lai chuan phun chong mi pui te poin an lal chuan athil ti sual chu pomin thupa choi turin an phut rungoi ngoya ma se an lal an lo za em thin chuan chung ko hung takan ni na le lal tha ani na chu chuangin tloma tum lo hle ti chu an hra chiang ta hle a ro thang puya chuan phun chong lalpa chu sum hmuna chuan kai chuak dotin phun chong mi pui te hne na chuan in lal hi chua turin min du em ti in a han zota mi pui ngoi thuap kara chuan pa upato lam tak pakhat chu ron pen chuakin naw te u thil kan ti suala nangnin in nu le pa in u le naw te in chan boka ke ni point kan fapa te kan chan boka a chan bulpui ber chu lal kan ni na wanga kan dik lo na po tlom kan hre lu tuk wanga ni heng chapau lu ta wanga thil thlenga hian thiam thu soi tur kan nei lave in ti ta ula ngai dam tlak kan ni lo hi mo a han ti dapa ro thang puya chuan kapu thil li chu thiam hle mai ka thin rim na pal dai tura khomi pui zong nuai chimi tuma lo kal zong kanina
nang le imi te chu ka ngai damanga in la le ro chuan thita te thisen mo phur turin kan hruai don ani a han ti chuan tu ma chuan lal thawang hau emo hau tum na po an nei lo mi pui ngoi thup maya wang chuan ngoi rengin darlung pasal tha te chuan phun song chu an chua santa a phun chong kho kor ruam an zo lai chuan sang khu ma chuan lal meu kut han thlak chu ati chi meu donem na le ati ni a ro thang puya chuan keiman ka khoi don alom ti le thingkung pakhata chuan ramhrui mangina khai ta maya zakhu ma chuleng orin atopa chuan azal zuita a an mabak demdum khuwa ma chon le turin an liam zui le ta a demdum lal sang chuai lova chuan atlang wal ladam ong ang chu khomin mel ma te lo dolet thei tur engzat chia nge la om ti a han chiar chuan mel ma ro thap le waisen rual lo dolet tur em chuan tam tok lo a in ti hle a chuti lai chuan ngen zolal pa a u suak pui thang a po chuan a khotlang wal rual dam zong a khom ngial po a za em po an tlin phak tak lo awang chuan amang ang hle a darlung kho pasal tha te huai sen zia le chak zia te an poisoi lo om zia te chu zual ko te hena tangin alo hre thoi ve to bok nen engtia malak tur nge niang pasal tha la chu an nei mu mal to lovin ma hruai thei khopa fing le huai sen la chu si pui an run tumin an thi zeu to si a mun khata luan lu mai chu an ngai ta ani phun chong la chu phut chi an ni to bok si lo nen ti chuan lam kal ti rin ngen zo khuwa in to khom tur chuan thu an rel tu ta ani an khoni anin sui fin chung po hian lal panhi teril ru chu ala dam thei chuang reng lo maya pasal tha ma hruai tur an nei lo chuan ral do an ti hu phur om hle ani suak pui thanga chuan heti hi chuan kan tlom don tho ani hi phur na reng om lo chuan bel chung sa kan ni mai a han ti pu chuai raya eng po ni se kan bai le tho chu anga yani kan thi don thowa kan sahim nan tal kan bai anga yani ti in khoni wal rual te chu ko khomin ral rel chu an tran ta mup maya hetia khoni anin khom kim vekani ti hi ro thang puya te ho chuan shavek toin than hlira le sang khu ma chuan khuwa ngei lu chilin an endik thlap to a kholu khan le melma te bai dan tur po duangsa thlapin lungmuangin an thian te an lo nga na lama chuan an kir le ta ani zana chuan lalmuala chuan kal khom le in engtia malak tur nge ti te chu relin ral veng turan ruat te chuan chanchin an la thlen lo awang chuan mel malam te chu an la hnai lawa ngain ngai tha in an na rel ve don chawani darlung lam la chuan ral veng pumpelin an ril lo na lama an lu khal dai mai sia an ma thil lo thleng tur chu hu phur om tak awani em zan lama chuan zolbu ka an ri lai renga walu pathen khat te chuan darlung pasal tha te lo ma chon dar tur te chu tongkam chuan an han soi ve na a ral do na hmuna voi khat ma la tel ngai lo tan chuan an thu chuan om zia anei tam vak om love zan alo reya walu paten mut an rot ta ka chuan thu oi tak chuan an mut a thap maya nar thom in chon tluk chu zolbuk hnuai tang chuan sang khu male than hlira chuan ning mel zet chuan an ngai thlakar maya midang ho chuan ho sang nei in mualtin kiltin mai chu an chang thap mai boka thom om chun chu nari chau anita in hnuai atang chuan mihring om zon le ngong zon an te salok brek do awang chuan chuat chu kar kawin amatiamin an mol zum ken chuan an chun ta soi maya an talnal tukture ro chu an puan mor ve chu chui zomin thom nei ho lo chuan an tukzal thei zela chaklam de pamu chu sang khu ma chuan chuat kar kawin atin le mek to a among lama than hiran puan mor chu la kopin sang khu man achun le don chia tia chuan chu pa chu in hiat sutin a room ta tu maya ma seri nga ngai lo a hnar le tan chia tia chuan sang khu ma thing zum chuan
a ngong tlang zok khop chuan a chun le ta a ke a khong tur chu than hlira chuan a puan hmor a sui tlata wangin a phu ai aya a zal zui ta a chuti lai chuan pakhat chu a tho thura a chuak zui ta a zolbuk bo bel a kan fel chia tia chuan than hlira chuan a ka hup chatin a ngong atang chuan thisen a chik chuak ngal bora zolbuk tuala ding wang chung chuan than hlira chuan ngen zau wal rual tele demdum wal rual te u tho in haye a hantilau lava zolbuk riak tlang wal rual te chuan au thom an hriat meu chuan ral ho chuan an lo hual bet vek to ti hria in zolbuk atanga tlan chhuat tum chuan anin no tut maya chu tak chu sang khu madu thu sam ni in an lu alo phel phok mai ani a hma kut an lo thlak nual to awang chuan che chuak tur pon om meu to lo chuti lai chuan mar lam mual atang chuan aw thom le mangang aw rol aro chuak ngwa a sangkhu mate ho chu thinrima wang chuan an sapatal ani ber to a than hlira chuan amitha apiang te chu chumi tan ti in an ming a chal pa zela an thinrim chuan an chempui chuan veiton zak to mai ani veng thlang lam hual tu sel ku ngate po chuan an thinrim na hritha zelin poisak an nei tlem sot hle ani sangkhu male than hlira chu anin thlop ton zak ta ka chuan an hma chu a ko chak hle maya an mitthla si pui khomi pui te torna chu sharengin tu ma dama chu an tum lo ro thang pui le sang lina chuan lalin chulu chilin lalle mualkil te chu bangkila chuan dingkhom train ro thang pui a chuan khoya nge si pui lalle in mi man te kha inda tuna hian an mel kan mulawani chuan nu naw le tar chak lo chenin tu ma kan zu alawang atibung vut maya ngen zawlal suak pui thanga chuan triau chak poi ho khan an hruai ta ani kha ati rual chuan a hmui chu kut rol zet chuan ben chil ngalin tuna hian ka hma ron hruai ro dama ka mulawani chuan ikezung pui hmor train kar lepral thakang che a hanti zuya itlangwal te lam turin til ngal ro ati vin tuar ta ka chuan tlangwal la dam chun somvel zet chu si pui lalle salatana an mi man haute hruai kir tur chuan atir chuak zui ta a chung tlangwal ho an kal liam tak nu chuan sel kung le mi somnga rual zet chuan an hnunga chuan zui ve ngalin lal pahni tele mualkil la chak mel zual deuh chu ram hnuai lam panpui ngalin zakhuma anti ang chia chuan an khai hlum ta ani chunzom le zel tur